Thi tura hremna hmu khawpa pawikhawihna hi South Korea hian a thleng khat khawp a, kum sangkhat zakua sumkua chho atang khan danin hremna a pek te reng reng an sual khawih a nasa emaw nasa lo emaw death penalty pek hi an lo bansan tawh a ni. Death penalty pek theih a nih lai puiin hetiang hremna hmu khawpa pawikhawih hi an tam lo hrim hrim a, Hmeichhe zingah phei chuan a thleng khat tak zet a ni. Tichuan chung death penalty hmu khawpa pawi khawih tlem te zinga hmeichhe pakhat pawi khawihna rapthlak tak mai kan ngaithla dawn a. A hming Kim Sung-gun, South Korea hmeichhia death penalty hmu zinga pakhat niin a pawi khawihnaah hian naupang pahnih an tel a, anni hi a tuartu ten ni. A pawi khawihna hi thikna leh itsikna sual thinrimna vanga thleng a ni a. Kum sangkhat zakua sawmsarih vel khan South Korea hi ram rethei tak a la ni a, ei leh in tur buaipui chu an hna ber leh an rilru kaptu ber ni awm tak a nih laiin thikna leh awhna te, thinrimna te vangin heng hun lai hian pawikhawihna rapthlak tak mai a lo thleng ve reng a ni. Kum sangkhat zakua sawmsarih May thla ah han kir leh tai la, South Korea rama khaw pakhat Yangju-ah chuan a michengte chu an inhre pawh vek a, Hmanlai kha a la nih miau avangin mihring pawh an la tam lutuk lo bawk nen khaw khat a cheng na nana chu an inhre pawh vek a ni. Zandar sarih leh a chanve ah chuan nupa tuak khat te chu an chena bul mai farm ah chuan hna an thawk dun a. Hna an thawh zawh chuan an huan piah mai a awm tui khawh thla chuan ni dang an tih fo thin angin insilfai turin an kal a. Zan a nih vangin khua thim tawh a, zan thla eng zarah an kalna hmun erawh a lang uar uar thung a. An nupa chuan luiah chuan an kut leh an ke an chiah a. Mahse, chutia a nupui zawkin a kut sela tuia a zukin chiah luh chuan eng emaw hi a zuk ṭham fuh tlat mai. Mihring samang tak mai a khawih fuh thu sawi a, a pasal a hrilh nghal a, Eng nge le ka thil khawih fuh hi tia an ṭham chhuah chuan Mihring tak tak chu tui atang chuan a ṭham chhuak ta mai a, hmeichhe naupang kekawr te chauh ha hi a ṭham chhuak a ni. Hmanlai hun kha a la nih miau avangin tunlai angin thil pawh an la ti thlap thlap lo va, a nachang pawh an la hre kher lo bawk a. An thil hmuh chu midang te punin police te pawh an hriattir a, police te chuan ruang chu an rawn la a, a tukah investigation kalpui turin an ti nghal a ni. A tukah chuan police te leh khua mi mi tlawmngai te chuan ruang an chharna hmun leh a vel te chu an en thli thlai a. Tui chhungah te chuan lutin hmeichhe naupang thawmhnaw dang emaw a lo awm takin tiin an dap a ni. Chirh te chu an hai chhuak a. Mahse chutia hmeichhe naupang thawmhnaw leh a thil an zawn mek lai chuan ruang pakhat dang an hai chhuak leh ta hlawl mai a. Hmeichhe naupang tho ruang a lo ni a, an ruang chhar te chu kumin rual khat tak an ni tih an taksa changin a hriat theih bawk a ni. Ruang an chharna piah maia tlangah chuan police te chuan glass bottle nia hriat pahnih bakah mihring luak hnu hma te nachhawkna damdawi tablet eng emaw zah an hmu bawk a, nachhawkna chu tablet 40 lai an hmu a ni. Khua a len loh avangin ruang chu tu fate nge an nih hriat nghal a ni a, an chhungten an lo zawng reng tawh bawk a. An ruang chhar hmeichhe naupang te hi kum ruk mi an ni a, an hming sawi lan a rem lo vangin Mina leh Yuna tiin kan sawi dawn a ni. Victim naupang pahnih te hi thian dun inkawm reng mai an ni a, unau ang maia inzui reng thin an ni. Inthenawm maia cheng an ni nghe nghe a. Naupang, zirna in pawh la kai chiah lo an ni bawk nen, an awm dun deuh reng mai zel a ni. Minai nu zawk sawi dan chuan zing a thawh ve leh a fate ei leh in tur a siam a, hna thawk turin a chhuahsan zui a. Mahse tlai darli vela a hnathawk bang a haw chuan a fanu Mina chu inah a awm loh thu a sawi a, zing hnathawk tura chhuah dawna a hmuh bak chu a hmuh leh tawh loh thu a sawi a ni. A chu chhun ei tur a dah sak pawh a lo la ei miah lo chu mak a tih zia sawi bawk a. Chutiang bawkin Yunai nu pawhin a fanu chu hnathawk tura a chhuahsan daih hnuah tlaia haw leh hnuin a hmuh tawh loh thu a sawi ve bawk a. Victim chhungte chanchin hi han hrechiang hmasa lawk ila, Yunai pa hi taninah a tan reng hnuah tunhnai maiah khan a rawn chhuak a. A nu nen chuan an khawsa a, a nu chuan nilengin an khaw bul mai motel pakhatah chuan hna a thawhsan thin a. A nu leh pa te hi an inthen avangin Yuna chu a nu kiangah a khawsa a, amaherawh chu a nu chuan chhawn lamah hna a thawhsan a ngai thin a, a thiante nen emaw thenawm khawvengah te chuan a lo leng kual vel thin a. Mina ve thung hi chu a nu leh pa karah a khawsa ve thung a, an ruang chu autopsy tih a nih hnuah chuan result atanga lan danin Mina zawk chu tuia a luh hmaiin a boral tih hriat a ni a, Mina chu tui hakin a thi thung a ni. Tuiah chuan hnim hlum a nih hmel hle. Naupang pahnihte chu damdawia hriai an ni tih a lang chiang hle bawk a, an taksa a damdawi chu nachhawkna chi khat a ni a. An ruang chharna piah lawk tlanga an hmuh nachhawkna ngei kha a ni. Heng nachhawkna te hi kum 15 chin emaw kum 14 chunglam tana ei tur a ni tlangpui a. Naupang kum ruk mi tan tablet 40 zet mai ruak khawpa nachhawkna ei tir chu a rapthlak thawkhat viau a ni. Tablet 20 ve ve a hrai an nih rin a ni a. An ruang chhar a ni chenga a ni hnih hnuah chuan Mak deuh maiin Yunai nu zawk chuan police te hnenah chuan a fate thattu nia rin a neih thu chu a rawn sawi chhuak hlawl mai a. A sawi danin thla khat liam ta mai khan thil eng emaw a thleng a. Hmeichhe pakhat Kim tia insawi hian min rawn call a, Kim chu ka pasal then tak unau nu a ni a ti bawk a. Kim chuan ka rawn tlawh mai thei che u, buaina pawh a awm mai thei a ni tiin a rawn sawi a ni awm e. He case hi kawppui inṭawm kual vel avanga thleng a ni ber a, a bul tanna chuan Mister Lee-a a awm a, hei hi Minai pa a ni a. Minai pa Mister Lee hian nupui pathum nei tawhin a nupui hmasa ber nen hian fa pahnih an nei a. Tichuan, nupui pahnihna a nei leh a, a nupui pahnihna nen hian fa pakhat Mina-i an nei a. Tichuan a nupui pahnihna nen an inthen hnuah hian a nupui pathumna a nei leh a, tichuan Mina hian nu hrawn a hrawn ta a ni. Tichuan tu chu nge Kim chu ni ta ang le? Kim chu nu pakhat pasal nei lai, fa pawh pathum lai mai nei ve tho a ni a. He nu Kimi hian pawm lai nei reng chungin Mister Lee nen hian an lo inngaizawng a. Mister Lee hian a nupui pathumna Mina-i nu hrawn hi A lerh san tihna nih chu. Pawm lai nei ve ve chungin Mister Lee leh Pi Kimi te hian inlaichinna an lo nei reng a. Chuan mak kan ti mai thei. Minai nuhrawn zawk chu rawn khawlin tih thaih zawk awm tak a ni a, a chhan pawh Minai nuhrawn chu Mister Lee-a nupui a ni a. Mahse engvangin nge Yunai nu zawk chu a khawl a, a tih thaih. A chhan chu Yunai nu pawh hi Mister Lee-a side chick tho a lo nih vang a ni. A side chick in a side chick pui a rawn vo a nih tak ber chu. Tichuan kan hriat bel atan Mister Lee hi a side chick Kimi pasal factory ah hna a thawk nghe nghe a. Heta tanga intawng pawh hi an ni mai thei. Kimi pasal chuan a nupui leh a hnathawk Mister Lee inkar a hriat chhuah avangin Mister Lee chu a hna atangin a ban nghal vang vang a, a nupui hnenah chuan inthen a rawt zui bawk a. Kimi chu a pasalin inthen a rawt takah chuan in atangin a chhuak a, a pasalin a hriat chhuah hma hian a bialpa Mister Lee nen hian motel ah an kal fo a, an khawsa dawn fo thin a ni. Hetan kal fona motel hi an thenawm mai a cheng Yuna-i nu thawhna motel kha a ni a, Mister Lee chuan a side chick Kimi a va khawsak pui fo na lamah Yuna-i nu hi a va tawng leh ta a. Tichuan a rualin side chick pahnih a nei tihna a nih chu. Tichuan sawi neuh neuh a rawn awm cham va, motel staff te leh anmahni hretu thenkhat te chuan Mister Lee-a'n Yuna-i nu zawk chu nupuiah nei a duh a, inneihpuiah pawh a sawm a ni tiin thuthang a awm zui a. Yunai nu pawhin a lo duh ve mai niin an sawi bawk a ni. Heti reng chung hian Mister Lee hian nupui a la nei reng bawk a nih chu. Tichuan, Yunai nu chuan side chick ah pawh main side chick nih chu a duh ta a. Kimi pasal chu call-in, I nupui hian pawm lai nei a ngaizawng tih i hria em tiin a va chhuah chhal ta siah mai a. Hetia Yunai nu in Kimi pasal a va hriattir hi Kimi pasalin A hnathawk Mister Lee leh a nupui inkar a hriat chhuahna bul ber a ni bawk a ni. Kimi chuan thawk leh khata a pasal leh a bialpa laksaka an awm ta mai chu a lungawi ta lo hle a, phuba lak tan ringawt chu a ngaihtuah ta a ni. Police te chuan Kimi unaupa pawh thu an zawt fiah a, amaherawhchu a unaunu an rinhlelhna chu a phat sak vek a. Pawikhawihna thlen ni nia an sawiah khan ka farnu te chu inah nilengin ka bulah a awm alawm a ti tlat a. Amaherawh chu hnuchhuitu ten an in an dapna lamah rangkachak an hmu chhuak a, heng hun lai hian inah kawl phal loh a nih vangin engtin ngei neih tiin an zawt a, chhan ngaihna a hre ta lo a ni. Rangkachak chu a farnu pawisa ruk atanga a lo neih vek a ni a, police te chuan thu dik a sawi loh chuan case rit tak siamsakah an vo chhunzawm ta a, tichuan thu dik chu a sawi ta a ni. Khami ni khan ka farnu chu nilengin a chhuak bo a, zanah chiah a rawn haw a, damdawi a ei a, a muhil zui a ni, a ti a. Nuchhuitute chuan Kimi te in bul maia pharmacy thawkte chu zawn an zawt bawk a. Pawikhawihna thlen ni khan dawrah nachhawkna tam tham tak leitun awm em tin an zawt a, dawr nghaktu chuan a lo hre chiang ngang mai a, a chhan chu Kimi chuan nachhawkna an neih ang zawng zawng chu lei a duh thu a lo sawi vang a ni a. Doctor lo awm chuan Khami ni khan tablet 40 chiah kan nei a, a lei zo vek a nih kha a ti bawk a ni. A zawna ni thum lai mai Kimi chu thun zawh fiah hnuah a tawp a tawpah a inpuang ta a, naupang pahnihte chu a thah thu a sawi chhuak ta a ni. A sawi danin khami ni khan Mister Lee chu hmu turin a kal a, mahse a mi hmuh duh te fate chu a hmu hmasa ta zawk a, phuba lak duhna khat a lo ni tawh sa nen remchang a ti ta hle a. Naupang pahnihte chu chi thlum mum hmanga thlem tluiin car ah chuan a phur a, ama chenna veng Yangju ah chuan a phur phei zel a, dawrah chuan glass bottle juice chu a lei a, chhangthawp a lei sak bawk a, juice ah chuan natchhawkna a lei zawng zawng chu chhu dip vekin a pawlh ta a ni. Naupang pahnihte chuan a damdawi pawlh chu a tam em avangin an han in chiah chu a van kha ve pawn ti a. Mahse Kim chuan, In hriselna atan a tha nia, in vek rawh u, tiin a hrilh tlat a. Tichuan theitui chu an inzawh rual rualin naupang pahnihte chu an ruak nghal bawrh bawrh a, ni khaw hre lovin an awm zui ta a ni. Kimi sawi zel danin naupangte awm dan chuan a mang a ti ang a, a bul maia lui luangah chuan naupangte chu pawm thla a, tuiah chuan chiah har a tum a. Mahse engtin mah an harh tak lo vangin an thi ngei a, a hriat takah chuan an ruang chu tuiah chuan a nam tla zui ta a ni. Kim chuan heng buaina zawng zawng bul tanna hi a pasal vang a ni a ti leh a. A pasal chuan an ingaihzawn laiin Korea rama university tha bera zir chhuak degree nei angin a lo thlem thlu a. Thu dik a hriat chhuah chuan fa pathum lai mai a lo neihpui tawh bawk si a, inthen thei si lovin Nupa inkar hlim lo takin an awm ta reng a, remchanga hmuh ve leh uirena sualah chuan a tlu lut zui ta niin Kim chuan a sawi a. A uire hma kum khat liam ta chuan a pasal chuan a mipatna lamah insawiselna a nei reng chu inzai a hmachhawn zui nen nupa nun chu an hmang thei tawh lo zui a, chu chuan an nupa inkar chu a tichhe zual ta hle niin a sawi a ni. Court chuan Kim chu ruahmanna fel tak siama naupang ru bo a thattu ah chuan thiam loh a chantir a. Roreltu chuan naupang pathum lai nu ni si uirehna avanga phuba lak duhna in naupang pawi sawi lo nuna lak tawp mai chu sual ngaihdam tlak lo a ni a ti bur mai a. Tichuan thi turin a chung thu chu a rel sak ta a ni. Kum nga hnu kum 1975 chuan dan hmangin Kim chu A nunna tihtawp sak a ni ta a. Yunai nu leh Mister Lee te chu an ui rehna avangin dan chuan a hrem a, Mister Lee chu kum khat lunginah tang turin a ti a. Mahse Yunai nu zawk chu a vanei a, hremna mumal engmah a hmu leh ta lo va. He case hian ui rehna in a thlen theih thil rapthlak tak mai a rawn pho chhuak chiang hle a. Pawmlai nei renga ngaihzawng neih te Mi duh lai, mi hmangaih lai, mi pasal leh mi nu ngaihzawn hian eng thil tha mah a hrin chhuah loh zia a tarlang chiang hle a ni.